Tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chi bai le vek ule ton jom video a chuan Korean movie mu nom dang dai tak hitman agent Jun ti hi toy kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang miang Jun a hi nu le panei to lo fasha ina chin ni in atuina ber chu lemzia hi ani a hun ol anei phot chuan lemaziak deuh reng mai chin lemzia thiam pialama hian apa boralta taekwondo khel chin chu chuntel bukin ama to ka in sualam po ane so in a in fit le bukani nikhat chu National Intelligence Service NIS agent deuh gu chu Juna muturin fasha ina chuan akala kumnau pangte ni chunga in sual thiam tak ani na chu cha ati e mawangin secret agent ni tura train atumtani Anwaya train tura asom nu pei chuan June po in training shang chu apal tlang ve boka apuitin nu pei chuan top agent elite assassin anti hial khopa mingcher thein ana chuan aprovia wani heti la hian atet laya atui chinna lemzia ero la ban san thei chuang lovin hun ol anei phut chuan khoi muna po engti khuna po ni se tui takin aziak mial mai chin June chu miswal ming thang tak Jason anaw Simon aman tura ti ni in ani hi a u Jason a tha changdol tu berle mitam tak nun na swa to tu ani nge an mission ange yin Simon a chu man thein thuzo fia turin an phua reng to a u Jason a omna chu zotin an vouchan book chuti lai chuan NIS agent har nau pang tak chol chuan ronzom be in an mi do pa Simon la chu rin lo lutukin aboral zui ta dai mai dio gu chuan Jona chu Jason a thaturin thu pe ngala helicopter mangin chulai mun chu an chwa san zui bokani ropui vanon surin Jona chu atum fu talawa aparo chu chu par theilovin tuipuya chuan atlata Juna chu an zon mu tak lo wangin athia ngain thlana hun po danang thlapa nei zui ani a ma se atak taka ero Juna chu adam khochuak lo thunga atuina ber webtoon artist anga nunbul thar achan theinan NIS homa chuan in la du tolovin athider tamia maini thil thlena changa kumsom panga zet aliam nu chuan June po in atuina ber chu thok to in webtoon artist chu ani tangeya ma se a hisab ang ero ani lo chiang hle webtoon artist ni chu arin ai daya a hautak baka asum le pai ang zong po in amom lem lo hle a comics zia tela chu ngaina lo tuan tamin negative comments po adong na sa chin viawani hei mai baka hian anupui mina chuan kuthlakin atire thei em mai buka achan po Juna chu chung ko pa ani na anga arin tlak hlol lo wangle asum tho chwa te chu chung ko chom na tham anni hlol si lo wangin mina chuan rim taka na tho ve angai reng wangani heti lai hian mina chuan an chung ko khosak har sat wanga mi padang mel san ti vel chu tumbik lem chuang lovin arin omve bur thungani June le mina te chuan fanu gayang nein anu puyen thei top chua azon lain an fanu le in chung khur en kol chu June kawa atlave chin thungani athona an editor la chuan a comics bu chu shalkal lo sate ma se ziak zo thwai turin anor ve sek mai le ngala June ril ru aboy nak chin hle comics bu azia pialama hian June chuan nadang thoktel bukin anupui le afanu te shiar lovin in sakna ain lo tel chin bokani an chung ko khosak har sa tak chu khai chwa ve du viau ma se konga shiar ri si lo wanga ril ru ha tak June chuan aril ru ha na chu zuwa shiklak tumin arui viau to rui chhur chung chuan a comic zia suisel tu te comment chu chiarin athin rim ta em maya mi zong in an musit to niya angai na chuan thin rim na ron ir chwa pui bokin anun masa a secret agent anga zeitaka rala be chin dan chanchin chu aziak zui taknik maile zing a har chuan oi omlo zo khopin anupui mina chu alaka alo felin alo chata em maya ani po in angai na ashilo viau mina vek chuan
ni zana ithil zia kha kalau chiara tha ka tilu tuka kalau tlang zar sak ngal che chin mi in an la hlut em le ngal mole ati tamai athil zia zong zong te chu thudik tak vek an ni awang le thuruk tam tak in phum tel ani boka wangin jun chuan tlang zar adu lo hle a poyati in athin rim hle bok an editor chu munghalin delete sakle turin angena chiar tu ten ithil zian hlut ve om chunani hi sheta che ti in ani la chuan lak thak sak atum to baulo junati ngai na shelo chu beidong taka letle nak nakin ro atla ti asya chuan afanu sikul bang lam turin an skola chuan ni hliap nen avakal ta a ma se afanu chianu chu chung ten motor changkang taka ron lamin gayang po chuan apa ne na ni hliap in zon ho dun ai chuan a chianu te motora ho chu athlang ta zo kani chu thil chuan junaril ru tina hle in afanu tan pachalo le niep taka in shiat na anei pha boka chuwang chuan bul alo tan zuaw to secret agent anga ana tho lai chu chip chiar le ngainom zoka zia chun zom atum ta ni reilo te a juna comics zia chu larzui ta chiamin ngaina tu pu an tam chhozela afanu classmate te ba ka in sakna hmuna an pu te le an editor te thleng chuan an tuipui viau to ani a comics zia chu a hit em wangin juna te chung ko khosak po chu azia ombe so to hle a tun ma ai chuan chung kwa po anin ngein an hlim ve deuta afanu o chin piano te chu ale sak ve thei to bukani lelama NIS agent diogu chu case thui zau turin internet cafe ya aluta chuta chuan mi panau pang pani in secret organization NIS chungchang le admission nei danvel an soiri chu sha in khoi changin nge khang information te kha in sha thei ati phok ngal shuwa ani chuan online comics achanga an chiar ani thu soin a chiar ve ta ngala thil thlen dan zong zong chip chiar le detail takin ahmun le mishing ming te po chu thup nei lovin angai ngain alo in thailang vekani ti amu chuan diogu po in makatingang mai hewang hian NIS official te chuan meeting poimo nei ngalin diogu chuan athil mu chhuwa chungchang chu ashil sheveya NIS ho tu te po in an malak dan thup nei ei lova mi buisha thei dura tlang zar anita chu poyanti in zia lawan ti hle a naw pangte secret agent tura an cherdan zong zong thleng po a tarlan ani awang chuan an tan po amwal phau thlakin apoi theidon hle ti an shebokani chung thil ziak tu le tlang zar tu chu secret agent zinga lemziak thiam tak arwang an mu zo tak lowanga thi to an ngai juna kha ani nge an ring bokani NIS director hyangdu phei chuan juna man turin thu chhuwa siam tarup mai chumi hnu chuan hyangdu le NIS agent chul te chu comic bu te chuak tu juna editor mutura kal ngalin editor chuan in sakna hmuna a om mek thu alo shila lelama jun po in NIS agent te anlo thlengani ti chu chathiamin tlan chiat arwal ngala innang ching man thovin anin swa shep nu chuan achak na le a in swal thiam na te la hlau chuang lo jun chuan tukzal vek thei hlovin in lampanin man ho takin atlan hota a anupui mina chu abengal bok in hi arang thei ang bera kan chhuwa sananga yani tingial ma se mina chuan engte he huwa vak alo ngai saklova kol chu ada zui mak mai reilo te nuwa chuan chu la kai shuai NIS agent te chuan ron lu chhuwa ta in juna chu an manta lelama miswal Jason le akit te ho po in juna editor chu mu vele in juna chen na mun chuan zot vele tabok NIS mun puilama po hiang do chuan juna chu dopin comics bu azia chan le azia dan te chu azota jun chuan tumlok ren ro na ziak po kanilaw karu ilain kalaw ziak palalom le atia ma se hiang du chuan a oi mel vaklo Jason la chuan tunge ani soilovin juna churon kolin anupui chu an kuta a om thule NIS agent diogu chu an kuta hlan turati in ani lo chuan inupui hian atuarang atia anupui himna du jun chuan athu soi oi bak chu du thlan tur dang anei mi alo bok
Relo te nuwa chuan deuh gu chu bei thutin midang ho zong vo nana mangzuin NIS agent ho tombuk chu a chhuah san thei ta hlau mai hiang du po in NIS agent ho zong te chu juna man tura thu pe ngalin elite assassin ti ming pu hial khopa mi hlau om ani awangin atulani phei chuan an man thei don lo ai chuan that she hau lo turin ati hlom bokani NIS 10 June na nu chu an chui zui zelani ti shethiam Jason la chuan NIS ho chu da chama saturin atile kher tanel chung an tlan lain June chuan zui tu NIS agent ho chu tukzal le in an kaliam nu chuan Jason akit pakhat chuan liam tuara let reng NIS agent ho chu aron ka phlum le vek bok hiang du po in chung NIS agent te thatu chu June emoti in athin rim zwal le a June po in amishen deuh bula chuan I hun kal to a ithil ti swala wanga ilaka phubalak chak em puta ka hlan don chi ani ati a mase editor hne na chang chuan chu pa chu Jason nge yani ti an she chuak le ta si a Jason now Simon thina in nam noi ve anni boxi wangin anril ruwa boy don tanak mai hiang du po chu South Korea Jason a om nge ti shatir ni in an mi mek June nen chuan in zomna engemo anne nge aring bok hei wang hian June man theinan afanu chu an kidnap sak zui ta mia mai le afanu din hunder thonga ding ti mo June chuan Jason chu kolin hun tam jok pele sham turangenin afanu chan chua masak phut chu atum le tani mina la chuan anin biak na chu lo she swal palin apasal June chuan a thla thlamta ngayin aril ruan na le a tlan chua tuma a be na tela chu an hlo chamzel si wangin aril runa shi thlak nan zuwa in zui ta ngek mai chul chuan a fin cho in ga yang le apa June te chu ol samte in a in ton tira ma se heng zong hi ol samte a June a man the na na arwa man na vek ani thung ma se June le deuh gu ten thil omzia engkim an shil nu chuan mina chan him tura an zawa ya tho ho tlan le zok chu an tum ta ni June in hlui chulan man ro da thatna na a man ta ka chuan kalin an man ro mamo tur sang te an la khom nu chuan rala siren ri chu sha in hiang doli a ho te chu an ron hnai to ani ti chu tu shil ngai lovin an shethiam vek hei wang hian June chuan chul chu kuthak lui chiamin afanu le deuh gu te chu shwain atlan san le ta a ma se an man ru lak ho chu an ken theng hil le loi si ani ti she chhuakin poyan ti tlang hle heti lai hian chul chuan do ta soyani ti an sha chwa ta ka wangin hiang du chuan June ro man na zong te chu shil vek turin avo ve mek boka chul po in engkim chu zep nei mi alovin shil vek ma se hiang du chuan ring thei to lovin atop thlen pui nge atum ru hle tho mai June po in man ro engma nei lovin Jason tombuk chu a thleng ve ta roya gayang ero kara chuan bi ru in an chevel chu camera in alo capture dai thunga chul chu thon zui bok hiang do chuan agent ho chu chulai hunakal tura thu pele ngalin an thok chuak ve ngal bok Jason chuan a unau pa Simon a rong taka tha saktu deuh gu chu a huat zia le phubalak achak to zia chu soin deuh gu chuan mitam tak athat ve thowa a phu tok chi a molom alo ti zewa chu chuan Jason a thin rim na chu a vol na sa hle bok June chuan kanupui kha min hlan to ro hei eduang ye in deuh gu po karon shwai to hi ati awangin Jason a kit ti ho chuan zurui noi zet to mina secret agent mo inti na raw chang tlat churon kai chhuakin a chenoi hlebok Jason la chuan an kalmai chu la phal chuang lovin June hne na chuan ka unau pa a soi sakhlum ang che khan deuh gu hi han soi save phote le atile ta a asilai hum tulam anni miaw wangin June po in a hnial ngam bik silova deuh gu chu soi sata ma se Jason a chuan chung po chu la du tok lo chewin deuh gu chu hal hlum atum le chuti lai tak chuan NIS ho churon thleng ve che in anon chil pher ta buai mai le an tam hne boka NIS ho chuan karlova Jason le apol te ho chu an man vek theya ma se June ngai hotlat to
hiang du chuan June a pawh chu man ve ngal turin anaw te ho chu thua pe a June chuan na sataka in soifia tumin diogu le chul te chuan an lo pui ve boka mase hiang du chuan kati chukati ati ve thlat si wangin sniper hne na chuan June a kap turin thua pe ta mi amaile chul chuan June a tor ai chu lo tor sakin silai mu chuan a fu chiang he bok Jason a assistant roi ho churon thleng ve che in NIS lam chu an ron thil tu ta pop pop maile Jason po in June a chu lo kap ve in sniper silai mu thi pui lo chu le de go te chuan an pu hiang do chu an khumin miswal pol lamin an le thal le tak na chan chu a adwanga pu in achunga an lom lo hlebok June a chu theile theila varon tho chuak le in kang me na satak aron siam ta hlu a chu chuan Jason le apol te chu ti buain NIS agent te chuan an swal let le thei pha ta ni June chuan Nupui le afanu te chu hun him lama kalpui tumin bulletproof thuam te chu hak tira Nupui mina chunga chuan ngai dam dil bokin ka hun kal to a ka thuruk lian ber NIS agent kani chin thu ka zep thlat china wang khan min ngai dam ro atia mina chuan keipo ka thiam bi khleinem engtik lai po in kuthlakin ka an khung reng chin che a ative bok Nupui fanau te chu kalsan le in June na chu ral be turin athok chuak le a Jason le apol te ho chu amal mala kaplum pop popin silai mu in adai sen lo wangin aswal buka atopa chuan an ho tu pa Jason nen chuan in bein miswal boss berti taka Jason at chu ato alo khir nek le ngal ma si akotopa ero elite assassin ti ming puhial khopa NIS agent ro puini chin June at chu achung nung zo ka changin kumsom panga hnuwa dioguan Jason at hatura ati na mission chu azo fel ve thei ta chia bukani tuna chuan June te chung kwa po hlim le in ngei tlang taka khosale theita in chol le diogu te chuan NIS secret agent achang le turin som olo ma se June chuan webtoon artist anga ezon chun zomri zel chu athlang ta zo kani ole engbo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutuile vek ule